ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tumang nam sipai chambangte ajiak tu zo chhum pui pa a chhun zom na heng uniform tura an le hi puan thui thiam pahnih an nei te hian an thui ta char chara hak ni thau kekor le kekor sipai uniform an nei ta a han tar but thar an dong vek boka lukhum hmathok in ang thapin an siam le a chuta chutiang uniform in ang thapa ha a an han pariat chu mawi anin ti ve hle ani heng pang khua hian tlangwal lian thave tak tak an oma sipai atang du po an om nuala lel thianga le ho ten pang tlangwal ho chu sipai turin an zuk la a thatin cheng zain hloang an tia an phur na samaya helaya mizo army ho hian silai an hmingkima an nei baka silai Sazek a chuang an nei a Pakistan ho silai kalsan tur kha an phur hmek mai kha ania a hnuai India Army le mukti volunteer silai an man po khan an pekir le ani kha silai muero chu an lak sak vek zela chipui le a chevela bom le pang tlangwal somsari zet chu an zuk khoma training an peta char chara tharuk an liam chuan engkim an thiam to a ataka silai ka zir chu atop na ani rampil ril dewa an kalpuya target te siamin silai hran hran rifle LMG stand gun an kap veka an thiam fu hlom le ngala pang le bom ho hi thu an fa hne boka mizo vek kan nia thita chin lunga tanga kan pi le pu ron thlang tla zinga ma hruai tu te in ni in huai sena bangin hma in hruaya heng lai tlang le ram zong zong hming po in lo phua in huai sen in ro pui hle ni an han tia an himin an in ti mizo em a huai po hi an huai viau renga tin helai Sazek tlang dung opuya mizo army tangkhang ho hian in kana operation po kum sangkhazakwa somsari pahnia tanga sangkhazakwa somriat pali chung hian an nei lia lova mani in to del tumin lo nei ile so thing hun siamin an man hlela bola an kum ni tlazet zot an thar zel si an kem bul hnaya pang le bom har sa zwal te chu a thlonin bu hum an pe thina an lom thin hle ni lo nei dan Mizorama an nei dan te hrilin chem kom man a hlok dan te bu chin dan thlengin an hril hria a lo thlo a bu dim dan le ri vur a that bik zia te bu kara bal le mai pol chin te le vaimim chin te mizo army ho ti dan chu karlova an lo zir thiama a lo zau zok le a thlo ol sam dan thlengin lo zau zok le a thlo ol sam dan thlengin an lo thiam ta heng kum som pahnih chuang zek helai Sazek tlang dunga camp an nei hian tlangwal ho lunglengin chipui khwa le a chevela khwa te chuan nula an lo nei a Mizoram lama nula hanrim ngei na om hek lo tlangwal poi boy soidan taka nula chu mel chelhom hle ma se adang hanrim tur an om miau si lo chuan thathuma han ral meu chuan kan phu lo kan huvat mai ani ati te po kha adik viau ani mizo army tlangwal lungleng fe chuan an bial nu pang nula te bula phu lo lung di ngil ni i om love an ti vong thin ani kumsom pahni han ral meu chuan mizo tlangwal zinga som hni lain pang le bom nupuya an lo nei fur to a pa pahni pathum nei po an lo om ta an hotupa roba chuan inupui te khwa indin ve ula pang le bom ho khozir tir tu in ni mai an kho tu a chowdhury te kharbari a te tangula kai hruayang chu ma se emergency thila chuan a rangin in local khomanga in silai in man le atul mai thei tin a cha hloma pang le bom tlangwal somsari an lo train chhuah te po in honzai an rel to lova mizo army chu an zom ve ta hala section te platoon te siam tha in a in choi moi tokin an in rem fela section commander a chuan atira mizo army ho kha da vek an nia ni na te chu an thei bong sem mai lom ti ang deuh khan section commander chu lieutenant an nia second in command and second lieutenant an ni le a platoon commander chu captain an in tia sipai lubum ho po du za bel an phal boka atlang pui thu in bel thum chu atlem bera bel li bel nga bel ruk le
bel sari an ni nok maya bel sari ai tam chu korban na leng to lo an ti pang ho le bom ho chuan hetia bel an han phal rai hi an lawma tla a bel nga te bel sari te anin bel veka an venga an chhungte an nu le pa ten han tlo phei chuan an nu le pa te chu an lo lawm em maya khai fapa bel sari te bel nga te kan lo nei ve ta a fapa mi ang kan lo nei ve ta ni hi an tia an mi tui te lo parol ve kyang kwang mai ni helai Sazek tlang dunga Mizo Army ho hian lote nei ma se anin thada mi alova ral beidan an zir reng thova sipai ne na in to a han hwal ngal mai dan te in withdraw dan te bokwa ka hmelma kem pan dan grenade bomb dan anin thada ngai lo ni ber mai anin fit tra reng mai ni ni kha chu robale lal thianga chu an ti dun mal mala roba chuan nang chu thian pathiang pang nula hmel thai neya fa pahnih lai i nei tabi ka nupui te han nei ve pawh ni la ka fa ten ngam dawn lo ni hi atia anui hok hoka lal thianga chuan heng lai vela nupui tur han du deuh te i nei em ni a han tia roba chuan heng lai vela chuan nei nang ni hovin a hmel tha chu in nei zo vek to lom a han ti fiam thua lal thianga pawh chu anui ve hok hoka roba chuan tak takana i mo manak ka ho te paruk den Rangamati-ah kan zuk bazar kha American nula thil thazek mai ka zuk muwa a hming chu Sophie ania apa chu Chittagong a Kolkata siamna chief engineer ania Sophie nen hian zan hnih lai kan in kawma kan ti pawh en rual hle a ka voi khat ton na ma ni se ka ril ru a cham reng maya voi khat tel chu hmu le ka cha khop mai ani Sophie kha chuan enga vak mi ngai ve kher lowang atia lal thianga chuan chu tiang te ni chuan zukzin le ula du le Rangamati chauh lo pawh Chittagong te pawh zukthleng ta ula a han ti ve a rowa chuan nia zukzin le tur ani saw thing kan la chaw lo kha i dau te lo chaw tir la quintal som vel tal chuan lama kengila a tha ang atia rowa le ho te pahnih chu saw thing quintal som nen Rangamati lam chu longin an pan le ta a Marasia atangin lounge in an kal le a tailama Rangamati an thlenga an saw thing pawh kar lowan thal zo a poisa pawh an keng hnem hle a an thlenna hotel chu a hma rowa le a nau te puruk lo thlen tawhna kha ania an hotel manager chuan rowa chu alo la hria a local le ta ni mo alo ti luama rowa chuan a nau te tan double bedroom a book saka a tan single room mana American nula lo thlenna khan Bengali chhungkwa an lo thlenga rowa chuan a ril ruin Sophie kha lo thleng zawk se ati nawa an hanin bol fai hnu chuan rowa chu rail station a avakala Chittagong kal tur ticket pathum abala a atuk jing daruk le chan ve chuak tur alo nia heng lai vela hian hnam dang dang Punjabi te sap te pawh an lo tama ro pawh necktie nen a in duang zuah maya a ngo boka Chinese emo Korean emo ti tawk an awma rowa chuan beer thum a lei ho a nau te nen chuan an in hova khawlum tih reh nan an ti ni atuk jingah thawin an hanin bual le a daruk le chan ve ah chuan rel an thu wang to ani nilengin rel chuan an kala tailama Chittagong junction an thleng ta a an airbag te akin hotel thlenna tur an han zonga hotel thabe taka an in pom lut ta a an hanin bual zawh chuan hotel veranda atang chuan an han thlir kual vela Chittagong chu Rangamati lakah chuan a lo ro pui hle mai a a naute pahnih pawh in ro pui an ti hle ni atuk lam chuan Chittagong chu fankual vel ve reng an tuma rowaril ruah chuan Sophie American nula lo chu thil dang a leng lo Kolkata siamna hmun puya Sophie pa chu chief engineer ani tak kha Sophie khan a soi tak kha mole chu lam te pawh chu va enila Sophie te kha ka bok mumial mai theisin a tiril ruwa tuk thuan ei kham chuan robale anau te pahnih chuan khawpui chu an han fang vela sir khata auto rickshaw loading chuan sahib khoi angin kaldu ka hruaiang chu alo tia roba chuan khoilai nge hydroelectric power siamna hmun shem chu kan endu a han tia rickshaw pu chuan ka hrialom local ro ka hruaiang chu atia auto rickshaw chuan roba te chu an chuang ta a
an kal rei phian maya rickshaw pu chuan chulai hmun chu ral khatai in thlir theng public tan lu phala ni lova atia chulai hmun an va thlen chuan rickshaw chuan mante an han pe a an han thlir kual vela kol phetha an siam chu thir hling nein an lo hung bur maya chunga chuan hnathawk tu te chu an zinuk nuka sapla an tam chumi hung pawna chuan staff ho quarter ni ngei turani in sakdan in ang deuh deuh atlar puta chunglai te chu robot te chuan an han thlir kual vela chung quarter zinga pakhat veranda tang chuan nula pakhat hian binocular in alo thlir kuala robot te lam ron en phei le chuan aron en phei le chuan a tre ta chul maya ring deuh main Mr. Rova aron tia robot ten an han en phei chuan Sophie kha alo ni reng maya robot chuan ban han vai ve a Sophie chuan lo aron huya local ro aron tia vunga na robale Sophie roban Sophie te in robot ten Sophie te in an han lut chu Sophie chuan robot chu aron ko chap maya Mr. Rova ka ngai thin lutuk che Rangamati-ah pawh thlatin ka kala ka hmuh leh tak che in ka tia ma se in local ngai si lo atia robot chuan Sophie ki pawh in ka ngai thin hle che sin ka thei hngil ngai lo che a han ti ve a Sophie chu hlim tih hriat takin anui har hara tiro I thuang u atia robale Sophie a han in kwa le an han in en dan chu rovan nau te pahnih la in ka ang deuh hovin an lo thlira hetih khopa sap nula hmel thain an hotupa lo du chu an hotupa chu an ngai sang suta ropa thian pa lal thiang an brigadier ni na alo pek kha ania anaute ho la in brigadier tak taka an ngai vek to mai si an han thut chuan Sophie chuan an chhia hlo chu a han kova thingpui le a hme han la ta che atia thingpui le kek an ron sem dan dana Sophie le roba chu an ti bor bor renga soi turan nga dun thel mai tong anin chu ani deuh ber mai Sophie chuan Mr. Rova I thiante nen hian heta zan re ei ta chu ti in a han soma Rova chuan Sophie along rolin ang ni chaw ang hi ke ni mizo chuan chaw a kan chial ve thei lova bu fai Amy kan nia min hre thiam ang che atia Sophie chuan tun lai chu kapa USA akala ke le kan om pui chaw kan oma bu fai po chu valeila ka siam sakang chu atia anui varvara Rova chuan isiam thiam lovang chutia chaw e amin som tu tak tak ani chuan bazara bu fai le thlaite valeila ke manin rong chu kan bolange a han tia Sophie chuan that chu ka han insiamanga bazara chuan I kalang u bu fai thlai le sa te kan le don nia atia aruma aluta lo chwale chuan t-shirt nal deuh le jean kekawr tlon aron ha a ain hme zai hle ani bazara chuan bong sa te thlai hna te le bu fai an leia an nui ham hawa an thil lei sa te chu rovanau ten an lo king zel boka heti lai hian vainula hmel thazet hian aron pana rovale Sophie te chu aron bia a journalist India rama tanga local kania intha kala thengem aron tia rova chuan khoilai India ram state angei om a han tia chunula chuan Punjab om kania mase tuna chuan kan office hmun pui Delhi atanga local kani a han tia thalak chu a hmet de zor renga rova thiante pakhat chu a han kova camera hme dante a han thrila rova bula chuan nui varin adinga rova veilama Sophie dinga rova nau chuan voi thum lai an thla chu a han lak saka chu journalist nula chu alom hle a adeiru bula chhuakin an hning le address te a han dila Sophie Washington DC USA ti a han ziaka rova ve chuan Mr. Rova Mizoram ti rova ta ziaka vainula po a hlim hle ni rova le a thiante chuan rong an han bola bong san kanga zik hlum an baya marchan rod boka tlai lamdar nga bel chuan rova te chuan choi an pe to a Sophie chuan in mizo chaw chu kai ve don atia choi do kana chaw an khora bongsa kan le bai ba ka marcharot rova te chuan an kutan sila sa tui an choma bai le sa an thleng an suaka marcharot asuak kutin an bar tamaya Sophie chuan an ti dan tanin ati ve zela marcharot chu han liak ve hlai maya ameng pualta thak atina samaya amit tuite tla pheng phong maya ropati lui chu azak khop maya ma se Sophie chuan ati lui ve zel maya ropa chuan rilruin sa pho hi chu an hnam pui ni na alanga di hi an ti lui zel thei maya atia
chuan han ei kham chuan Sophie chuan Mizorama in Mizo chu atui ka ti khop mai ma se marcha kha chu tui ka ti lo ka tina veka lom atia zanlama po reife an lenga TV te an ena Sophie chuan Rova chu aruma hruai luta album te entira Rova ka photo a hian idu berlaro engoi te takana atia Rova thla chu a camera na han lak saka a han met khepa Rova thalak print sign alo chhuaka Sophie chuan Mizorama hi king ka kol veang a han tia Rova po in Sophie single thalak nal deuh chu a hum ve boka Rova le Sophie hi anin ngai ton tel maya chitagonga an cham chung hian Rova le Sophie hi anin kom chota an pahnian omdun chuan tu ma an ngai lo India journalist Rina chu an khwa Punjab a han honga chol alani anu le paten an lo mu chuan an lom hlea Rina chol iron lani mo I chol reidonem an lo tilwama Rina chuan kar khat ve lai ka chol theya alom ka ti khonge ka vein bol phatangya kan la ti donya ka pa Bangladesh ate ka zukkala sin atia apa chuan ni tak chu ka kalna hnuai zukkal ve ni chu atia anui hukhuka Rina in bol zo chu a hanin cheya sitting room a anu le pa bula alo thua azin na a thalak ran te han an tir hloma Rina vek chuan kapa ente hi Bangladesh chitagonga kan la ka ni hi ti le Rova le Sophie te ne na an thalak chu a han entira Rina pa chu a phude uzoka Rina I bulading hi tunge ni han tia Rina chuan a dairy han thora kapa nula kha USA Washington DC mi Sophie ania mi pa kha chu Mizorama Mizoram ani anti chu Rina pa chu ading ta hloi meya he pa thalak dang hi ila neem a han tia Rova le Sophie te le Rova naw te pahnih ding ho thla alak te Sophie le Rova ding dun thla alak te chu Rina chuan apa chu a han entira Rina pa chu a rita hlut maya Rina nu ente he pa hi lo Mizorama brigadier ka ti kha ama le ho te som ni rual lekin ka ho te zani rual an phek veka ka thin rim zia kha anwa India Army zanga le Bangladesh Army zathum hruain an kem chu kan pana man fai vek po kan in ring hlea ti lai tak chuan Rina du chuan chu iman fai ta vek amo alo tia Rina pa chuan lo ngoi ro kala soi zel don lom he Mizo brigadier hen Mizo Army som kwa vel chau a hoa hu phor om ni lo tin anin be dan te chu han soi chhun zom ta zela Mizo Army ho chu rin ang an lo ni lo tuk maya war tactic an lo thiam na samaya an kem malam aram tina ani mai mauzum langsi lovin an lo phun khat vek chu lo ni in tin ral thuam an lo nei tha em bok nen akhat moi tokin LMG le MMG an da trench khur thatak tak an lo lai vek boka kan han charge ta chu mun tin atangin machine gun in min lo saya 2 inches mortar in min vom boka ka sipai te position la tur han bokin mauzum an bo an te vong mai si chuta hnunglama tangin machine gun rualin min han phu le zet zong kanaw ten zam zota Bangladesh sipai te chu tlan tak te nan tlan chia ka sipai te la tam tak an tlan cheve bok nen min hol be ta ka chuan ka sipai te chuan in pek mai an rota wangin flag war kan zar ta patera ute te samsei tak tak somni belen min han khal khom ta chu a shrong du nge mai a han tia Rina le nu chuan uluk tak main an lo ngai thla Rina chuan ka pa chuan eng ting zel nge alo ti ve pata Rina pa chuan ka ho te thi le hliam an tam hle meya min man ta bok nen min ka hlum vek mai te khak kan ringa ma se an hotupa brigadier Rova chu ka hmu chuan in sual puya ka chawang ka tirana mak ka ti deuh chu heng Mizo Army ho hi an lo ngil nei veu maya kan mi hliam te chu min lak khom tira damlo enkol thiam te nom chuan enkol ngal ro an tia kan silai rifle bolt le magazine te chu Bangladesh sipai panga te rok saya da in headquarters lama an ken tir ta deya kan silai te chu kan hmang thei don lo ti na ni chu kidi ho chu twal zola min khal khoma kan rok saya biscuit thingpui fe chini dut te chu an la veka an hlim phian le ngala thingpui an lum tamup mupa heti chung zong hian an phim khur zia hriat theya mi som thum vel pok rang te chi kengbak chu an position a an om thap rengani chutan hotupa chuan tunge injing a hian hotu ber ti in min ron zot hloma ke chu ka ding chhuaka
keimah hi a hotu ber Colonel Buta Singh kani nang hi Brigadier Rova ni em tin ka han zot le te ngala o Brigadier Rova kani e atia nui de usaka India Army course kan training lai po karate lo zir ve to kani wang chuan in be puya ka som ta ka hne che chuan ke le ka mi te min chhuala ka hne lo che chuan min that donia ka tia ani chuan nui saka imi chona chu ka pome atia a pistol pai chu bulami a han pe a kora phela asa chu a thai na lo sikna samaya ke po ka hanin phel ve a ani ai chuan ka lian jok boka ol te hne chu ken ring thowa ati lai chuan rina chuan apa alo chuang thin boka kapa chu I chak nge yang ti ka hria ti pa chuan a thurem so sawa rina pa chuan ka sui zelanga in thre me yang kan han be tan ta chu ka thiam ang chu alo thiam ve zel maya mak ka ti tan ta chu ta flying kicking ka khabe a ron pet ta sia maya engemaw chen chu luhain ka tluwa ka hmelo ti ka hreta khele Mr Brigadier min thatro le ma se khongain ka hote hi chu chhuwa ram ro ka ti ani ma se Mr Rina chuan e khai Colonel kala chakbi hleinem arm wrestling kan tileang chu atilea a hote chu tualzola blanket a pha tira best of 3 in o kan tia heta hen voi thuma voi hni ka chakta ma se tunhua ka han ngei to le hian min hla thlem ni tlata hriat na ka nei le ta ni ka hote ma tlom le mol pho taka min siam kha adu lo nin ka hria a fel hot mei thingpuin ron sema kan zawai chuan kan in zaka sta Brigadier Rova chuan a kema chuan min throilu ta a kan ti duna mizaidam le fel taka ni ti ka hreta a min huat lo zia le independence an sual wanga silai lek mai an ni thu te mizo chu lal nei thin an ni thu te min hril pa sa a engpo ni se Colonel ka chhuwa vek don chewa in silai te po in hon le vekang threipui le chem kan hu chhia tur cheu hian solai zol so helicopter lo tum nan in sam faianga in wireless po ka peleng chu atia ka hote ka va hril ve ngal chuan an lom lutuk chu an mi tui tla hial maya ma se Brigadier Rova that em dan chu thil ni thei po moi lo ni hiala ka hriat awangin tlem chuan ka hlau thong dewa ma se asoi anga engkim ji klok taka ti awang chuan mizo hi an lo rin om hle mai ti chuan whistle an hama an lo kal khoma an hui ham hloma an hotu ten thu an soi zo chuan kem chuan chhuwa san ta an kal tur chuan kanau te ho chu an bai a ke po Brigadier Rova chuan min ron chi beya min liam san ta an liam hnu hian helicopter tumna tur chu kan han sam fai ti chuan helicopter pathum min thiar chara thil le hliam po kan tam sia a boi thlak khop mai General Eastern Commanderin Army Special Court a ron honga min hauna sange mei min ban hial ka ringa thiam thu soi turin em min tia ke chuan kapu he mizo army hotupa Brigadier Rova hi war tactic thiam lutuk mei ania hoten an zain athuan oi sia kan hne lo ani I du le min court martial mei ro ka ti kop maya kan general chuan thingrim takin tunge ko officer ho jing a hian he mizo Brigadier le a hote man thei inom chuan promotion ka peng cheu atia Major chapo da we hian sipai somruk nen aman thei tur thuron soya be tur chuan an kalta ati lai chuan rina chuan chu kapa mizo Brigadier Rova le ho te chu an manem an darem ti in lo zot bara Colonel Buta Singh chu za em in anuya atuk loka helicopterin an han phur ho chu hliam lo pon manglo Major pa phei chu angal rek an ka tlia sakba ka amal puan kapa kal thei heklo kan lo fiama Major Sahib khoimo Brigadier Rova iman chu kan han ti chu a thin rim nge mai atia anui kya meya he thu hi kan generalin alo hriat chuan min charge na po asut le ngala he mizo Brigadier hi ke point ka ngai sang khop mai India Army te aron zom du ve mai lom ni ati fiam thua rina Brigadier Rova ilo zuk pu chu iwan nei hle mai mi ngai sanom takani atia helai Sazek tlang dunga mizo army te hian kumtin lo nein bule bale so thing an thar hnem thei hlea an so thing hratna za som sari chu sipai hovin anin sem thina za som thum chu an army tan an da zel ani kum sang zakwa somriat panga kum alo ni chuan lo tur po an wat zo le to February tha top lama tang chuan mizo army chuan in toy tharna dein an training le tana tuna chuan sipai uniform le lukhum nen hunter boot thatak tak nen
an ri tap to maya pang le bom tlangwal som sari zetin Mizo Army an ron som ta boka tu kha chu patrolling na neila chipui khwa zu hwal der chin tiang hun hia kanin thenanga army camp duty tur som hi bak chu kal vek turani kin sipai som ruk ka howanga nangni chim lama tangin in lo lu tanga kenin hmar lama tangin kan ron hualang rova chuan atia pen nga dan zela injuin section le section chu pen som dana khuan han hual der vel chu noman ti hlea an dui deuh thu loma in pakhata Bangladesh Rifles som thum lai an lom chu ni in an han hriat chuan Mizo Army ho chuan position an lat ta thuk maya ma se rova chuan thu ka pek lo cheu chuan tu man silai hmel pok su a han tia hetia Mizo Army za chuang sitin an han hual tamai chu Bangladesh Rifles ho chuan an hlau hle ni turani flag var an ron zar ta a rova chuan tu man engtin ma ti su an silai le an thil engma kan lak sak lowang in omna khan om vek ula mi pati hi en min zui ro an hotupa kan va biange atia a hote zinga mi breta le karban kingin an zuia Bangladesh Rifles omna ina chuan an luta ban an lo phara an hotupa chu captain alo nia rova chuan ban phara ngai lo in ban te khada tharo u a han tia thuro u captain in hmelma kan ni lo India laka zalen na kan swala Bangladesh sarkar laka zalen na kan swal lo nangni hi huat na tur cheu kan nei lo nangma ni in min ti boy masak lo chuan engtin ma kan ti lovang chu thamok takin om ro kan kalsan le tong chu atia captain chu a han chi beya pona ron chhual le chuan rova chuan ti ro le kan kem la mai ke le tong u kan thianteho hi engtin ma ti lo tur kal ru le a han tia sipai kaldan tura an lo duan pen nga dana injuin khwa chu an chhuah san le ta a khuan han chhuah san chuan Bangladesh Rifles ho chu an thohuai maya an ni po tuk thuan an nei kham chuan chipui khwa chuan chhuah san ve ta an captain chuan a ho te chu hetia Mizo Army an hmuh thu hi soi chhuah lo turin ati tlata a vawna sa boka a ho te tu man an soi chhuak lo ani an kem an han thlem chuan Bangladesh Rifles ho an hmuh dan le an hotupa rova le captain an in chi bei dan te an soi sak sapa du se chu an silai te lak sakin an man vek thea lek var tarin an lo in pe ania ma se an hotupa brigadier rova chuan engtin ma ti lo tur ati awangin an kalsan ta ni ti thu te an soi mar mara gilni na satak alan tir thin awangin an hotupa chu Mizo Army te chuan an ngai sangin a thu zom hi nuam an ti thin hle ani khati zong kha an dile phot ro se